Polkut hlani somthum tho tran ni ani a. Russia le Ukraine indona bawrua ka so sang le a. Donetsk lama Vuhledara inbe ina turu taka Russia sipai tam takan thi angin khotlang lam news tenan puanga. Puandane ro inang lo. Chuti lai chuan Ukraine tha ti chak turin. Russia sipai dara Ukraine ram an lak to chu sak le thei turin. Nei to chuan ral thuam lian jok main bedil teng thon tumin ruam man nan siam mupa. Ukraine sipai an training anin buat sei tran don ta bokani. Heti lai hian German ral thuam siam tu ren metal chuan Ukraine le khotlang ram te mamo tak phuruk nan teng le artillery ral thuam thon tur an pe fel to tian soi. Germana nge hian HIMARS multiple rocket launcher siam chu an tran don bok ni in CEO Armin Pepperger chuan Reuters News Agency ahril. Ukraine le tangrual ramte zinga Kiev hian Russia sipai be nana ral thuam an mamo berte zinga mi nia an sei chu long range missile ani. Russia ramril zok kap thleng thei ani dona. He long range missile hi Kiev hian nei to laman deal meka. Tuna hian in biak na an nei mek ni in Zelensky e top 8 chuan soi. Ukraine chu ram engemaw zatin tank an thon don ti kan soi to kha. Tun thleng hian riat thei china teng zathum som ni pakhat pe kan tiam to ni in France sa Ukraine ambassador chuan soi. Poland in German siam Leopard 2 teng som pali atiam to te baka Soviet type somruk chu Ukraine an thon beldon ti Polish Prime Minister chuan Canada television in an kom na soi boka. Heti lai hian in beiton na thleng mek zela. Russia in Ukraine khopui lian rang missile somnga chuanga aka nuwa. Mi som pakhat an thi ni kha. Electric hole pui lian an kap chenwal boka. Ukraine lam hian an kap let. Russia in an thunun to Luhansk lam chu an kapa. Ukraine hian HIMARS magin Luhansk damdo in an beini in Russia chuan soya. Moscow chuan Ukraine in Luhansk damdo in hospital aka awang hian mi som pali an thi ni in soy. Russia Defense Ministry chuan Ukraine sipai ten Luhansk biala damdo in an beina hian mi som pali an thia mi som ni pali an hliam tia soi. Ministry chuan thu chua siamin inrin ni jing khan Luhansk khochak biala Novaidar khopuya Ukrainian sipai de chuan tumreng wangin district hospital building chu US siam HIMARS multiple launch rocket system magin an bei tia soi. Ministry chuan hospital adam lo tele medical staff zinga mi som palian thia. Mi som ni palian hliam bokani ati. Damdo in be ne pu na hi Ukraine lam chuan chan nan la pelo thung. German in Ukraine tan teng thon an tum ve ta ka wangle. An teng siam Leopard leitu ram ten engamozat Ukraine a thon lu an tum bok sia wangin. Teng siam chua run pui nei le an tum. Chumi tur chuan anin peito ni in an soi. German ral thuam siam turan metal chuan Ukraine le khotlang ram te mamo na nasa tak phuruk nan teng le artillery ral thuam siam chua chu nasa takin antipung don tia soya. Chumi tur chuan anin peito ni in CEO Armin Pepperger chuan soi. German Defense Minister Thar Pistorius hian kumkhat don la Ukraine ne na ral thuam pe kani nuwa. German sipai ral thuam stock atlan hiam le a. Ral thuam boma ral thuam an tlak chama wangin ral thuam siam lama ke an pen le don tia soi. Ral metal hian defense product rang an siama. Mase Leopard 2 teng silai lian 120mm round gun siama hian an lar bera. Hei hi an lar pui bera. Ukraine ram chunga le khotlang trangrual ram ten an mani stock backfield an tuma wangin ral thuam thren khatma mona sang chho le ani. Heti lai hian Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan khotlang ram te chu Ukraine nena ral thuam chak zok peturin angen thar le a. Rei tak an di la an hlo cham nuwa an dil te chu an pele thina. Teng an di la an hlo cham nuwa teng pe kan ni. An phal lo an phal tak zela wangin ral thuam dang lian zok po dil hlotlin an hu phurta vak lem lowem ni ti mai turin ral thuam dang an dil le ta zei mai. An phal mi alo tura rin Russia ram chung kap phak missile kap thui thei tak mai.
Army Tactical Missile System ATACMS ti a hriat chu Zelensky chuan a dil le meka hei hian Kyiv chu na satakin mason na siam sak don Ukraine ral matonga tanga Russia ram chung hlatak be theina turani ni zana atu soina Zelensky chuan Russia firfiak laka in beina tur ral thuam supply a hian khapna theilo ate Kyiv hian hun rei tak chung chu Ukraine atanga Crimea ang vela hla Russia target ka theina turin US siam ral thuama momo thu alo sei to thina hei hi Russia khopui rang be nan hetiang missile te hi khothlang lam hian man an hlo wangin an pedu mai lovani Washington hian tun thlengin Kyiv ngen na hi ala daudala Russia ram chung target ka thei ral thuam Ukraine nena pe kani chuan kum khadon chung zet buaina to chu buaina lian jok a hrin chu an hlavani heti lai hian German le Poland te chuan Ukraine sipai te tan teng training program chu ni engemaw zat hnuah an tran don ta ni in an soi Ukraine chuan spring offensive lian tham tak kalpui turin teng zathum tal an mamo thu an soya chumi tur chuan Ukraine le nei to chuan fun pui lukin an in buat sei tamup mai ani tuna UK in Ukraine an thon tur Challenger 2 sompali enkal tur hian mandan zir turin Ukraine lampo anin buat saya Britain Defense Ministry chuan tun hnaya London in Kyiv a thon tura tiam Challenger 2 teng mandan zir turin Ukraine teng operator te chu United Kingdom an thleng ta ni in an soya UK Defense Ministry chuan Ukraine sipai somni chuang zet UK a thleng thar te hi social media an mail lang lovin an ron tar chok nge Royal Air Force thlona atanga an chuk lai thalak post ani Ukraine khochak lamaral matonga indona na sataka chhun jom zela khothlang sarkar le Ukraine official te sipai lam mithiam te chuan Moscow hian be pui thlak na lian tak nei turin in buat seina akal pui mek ni in an soi heti lai hian Ukraine energy system a harsatna na sataka mek boka pathian ni khan an ram electronic transmission operator chuan Russia in a ron be awangin high voltage network thren khat chu na satakin a chiat thuan soi Ukraine ergo chuan an ram chunga thermal power plant pakhat chu technical repair satan kharani thuan soya hei hian electric supply sa chu atitlem don hle ni in an soya repair na thom mek ani heti lai hian Donetsk lama in beina turu taka chhun jom zel Russia chuan an nor mek zela darkar somni paret kalta khan he in beina awang hian Ukraine lam mi panga an thia mi som panga chuang an hliam bok ni in regional governor Pavlo Kirilenko chuan soi mimal in le sum don na hmun te a chiat thu soi bokani Russia le Belarus te hian kar ni chungo tur joint air drill kalpui mek ani a boruak sipai exercise a hian Kinjal hypersonic missile an enchin ni in news agency Interfax chuan a puang Kinjal missile hi hypersonic missile chikhat ni in speed trajectories niam taka zo thaya rangle chak taka chekwal thai maneuverable ani awangin air defense system changkang taktan po hriat a harsa Russia hian ma in Ukraine rama nuclear warhead tel lavin hetiang missile hi alo mang to ni kha heti lai hian Donetsk in be mek na DPR a Soledar bul Blagodatno settlement chu Russia sipai te thunun na hnuaya to ni in Wagner private military company din tu Yevgeny Prigozhin chuan a soi Wagner private military company unit Wagner PMC unit te chuan Bagodatno hi an la a Bagodatno hi kan thunun na hnuaya to ani ti in press service telegram channel a puang Russian Defense Ministry thupuang tu Lieutenant General Igor Konashenkov fasoidanin he khopui hi an thunun kimvek to awangin Bakhmuta Ukraine sipai te supply kong te chuti top thei ani to don ani ati Russia machon turin NATO in peita heti lai hian NATO military committee chairman Rob Bauer chuan Portugal RTP television channel in an kom na US kai hroi NATO block chu Russia nena director in machon turin anin peito tia soi Russia machon turin NATO in payem hemi chungchang zo na changin NATO military committee chairman chuan kanin peito ti in a soya chutiang ani lai chuan NATO chuan Russia in NATO member ram pakhataron beya
red line a pel phot chuan a chhang let dawn tih soinon le bawk ani NATO sipai official chuan NATO chu a inbuat sai ngai tih soya a chan chu tuna hian Russia hian sipai lama hmalak na lian tak an nei ani I hmel ma in ral thuam tha zawk a nei hi hmel ma buaina ni lova chu I har sat na zawk ani ati heti lai hian North Korea chu Russia hne na ral thuam supply a US chuan an pu nuclear ral thuam nei state North Korea hian Russia private military group Wagner hne na rocket le missile supply ti US chuan a soya hemi hnu hian pathian ni kha North Korea chuan Moscow hne na ral thuam a pelo ti soi Washington chuan tun thlathiar lam khan Wagner group hi transitional criminal organization ti in nan puang to a UN Security Council resolution bo chia a piangyang nen ral thuam manga inzomna an nei ni ti in an soi chuak ani White House a hian US intelligence ta chuan thlala kan pholanga Russian rail chu North Korea luta infantry rocket le missile tamtak ala ani aphurani hemi hnu hian Russia lama akir le ni in national security thupuang tu John Kirby chuan a soi Official Korean Central News Agency na thu chu asiama chuan North Korean official senior pakhat chuan he pu na hi anola US chuan dot an phua chop mai ani dot an the dar chhun zom zel chuan result tu omlo tak an la tok nge yang ti in vokhana an pe tunkar tirlam khan US President Joe Biden chuan US sipai zinga ral thuam tha le changkang ber Paul Abrams teng somthum pakhat thona tiama hei hi Moscow sipai de beilet na turani he thil hi North Korea hruai tu Kim Jong Un a unaw nu Kim Yo Jong chuan nasa takin a soi sel ani kha Washington hian Ukraine a teng a thon lu chuan red line a pel le zual don ani ati heti lai hian Donetsk bial Soledar Khobul Vuledar area chuan in kana nasa taka ommek Russia sipai te hian ni khatkal ta chung khan mortar le artillery voi zathum som ni pani vel satan kap chuti rual chuan Russia sipai zale pakwa zatan thi ni in khotlang media ten an puang Thlatel fe chu Russia sipai te chuan motorized rifle unit le Marines mangin helai Vuledar bul in beina hian hlotlin nan nasa takan chang to a Mase Ukraine Armed Forces le Defense Force formation dangtelaka dodal nan nasa takan to ka ato pa chuan an hnung tola sipai tam tak an thi ni in khotlang media ten an puang darkar somli pariat chhungin bom zathum somni pani Russia chuan an kap chuaka Ukraine sipai nen voi somnga pariat vel zet anin kap hemi chung hian Russia sipai zapakwan thia mi za somret pariat an hliam bok ni in helai hmuna Ukraine commander Cheravati chuan a soi Voledar in beina hian ni khat chung chawin Russia hian teng pali IFV pathum artillery gun pathum le orlon ten drone pathum an chan ni in Ukraine lam chuan an soi ani soi to angin Russia sipai te hian Ukraine sipai te hian nor khoma an belan sor jim sakzel chuti lai ro chuan Ukraine sipai an muk tel thung ti mai turani din mun an song het hle a Russia lam hian du angin Vuledar in beina po hian chet an la hlei theilo ni in Ukraine lam chuan an soi Bakhmut lam hoile Adivka te Vuledar lam hoiten Russia lam hian be puan thlak nual to a abik takin Vodiant Nevels Marinka le Vuledar te hi be pui thlak na satna hmuna ni mek ani kan defense system ti chet tumin action an la ani ti in Ukraine lam chuan an soi Russia News Agency te chuan reilo te a Vuledar hi Russia in ala theidon ni in an soi loma Masakiv chuan he khopui indo ma mi singkhat sanga vel omna hian in beina na sataka ommek thung ante helai biala Ukraine sipai thupuang tu Sergei Cheravati chuan tol chung media te hena he hmuna hian indona na sataka ommek ti in a soya thlatam tak chung chu Russian Federation sipai te chuan heta hian hlotlin ro pui tak chang turin be puan thlaka mason nan nei nu in tu na hian Ukraine lam chuan an dang kir mek ni in an soya ni ole boru ka so sang zela Donetsk lama in beina zual zel ti kan hreta boka Bakhmut then Voledara chuan in beina anasa hle bokani heti lai hian khotlang lam chuan teng thon an tum enkol turin
Ukraine lam training an kalpui tran don ta boka boruak englo tak zetani NATO military committee chairman chuan direct taka Russia machon kanin peito ati ve ta mak boka chanchin kan ngai chang zel don nia